chỉ bây lệ vết phật u ở lệ tuần trung mãi rõ chuan headquarters bel LED conference kan man zo tak te video kan lo thlir to tak a khan thalak sang conference pawala mi sang ten phone sang kan lak te kha hei kan han muang ang te kha karon clip khoma e karon da khom don ani a bulo changa to thleng lo thlerila amero chu phone sang ani awangin phone quality te in an lo ang pokin thala quality kha chu ein thlau ve lai te po om dona chu ba ka thala hun in ang lo nuai te ani dona chun lai takalak te tlai lam alak te chomala malak te zanla malak te ani dona engpon ni se landan sang te kha hun thumun le camera pakhat vek alak ni talo ta chu color te po asang nuai dona kan landan sang te kha kan lawin pom thiam dona nia du thu sam lo de lai te le lang thalo ria wa in chat na lai te po kha kan nei mai theya engpon ni se in enrem na tenen kan lawin che thiam don nia lan that lo chang in chok na khovel leishing nun hlun lo rama kan la cheng miao si a Hãy subscribe
anin